PC Shah's channel ah kan lo lawm a che. Zobela vawksa chang lo. Ziaktu faka hnamte Chanmari West Rolling Stone Vawksa Street. Chhiartu PC Hras. Zobela chu inrinni zingah sa lei tumin a chhuak a. Chumi tuk chuan an vengah vawk pahnih chian tal avangin tuk dang aiin sa inchuh thawm a tha leh zual a. Numan Kimi leh nu Thamawi phei chu Sasat Pu FK bulah tak thuin an chhungkaw ser tur a thi thun leh kawt chhung tui hnai lai lai te chu mahni thuin an lo inhleh ve mawlh mawlh a. Pu RK Hlura iangin Zobela chuan nu hausa inchuh nuai nuai kara patling lo va inzeh ve chu ho a ti hle. A nihna takah chuan ho a tih tak tak vang ni loin nu ho in bucket khat dawn dawn ang khai haw lai a, kg chan ve lek lei tumin a nak tha lai a mawng tam ti tih ang reng vel va kawh ve sek kha zah vang zawk a ni. An chhungkaw member an tlem lo tih lah mitin hriat a ni a, an nei intlin ngat cheng chuan vawksa kg chan ve mai mai te chu chawṭani rawt pah pawn a tem zo vek thei ang. Mi kuang bang a la chan tho inbeiseiin sathlak tur an ṭam lei hmasak mai chu ṭhain a hria a. Hmanhmawh loh hmel deuh, hmanhmawh ru deuh siin a chak deuh a, an an ṭam zawrh chu tel thum zet a han lei a. Naupang ho nen an ṭam kara vawksa inzawn siak chu game ṭha tak a nih bakah a hlimawm leh ling dawn riau ten a hria a. A thang rei loh vei nen a let leh chuan sa reng reng a lo awm tawh lo. Chutiang veng chhungte tak te ah pawh vawk pum hnih lawih phung zinga piring vawrh ang mai a zo nghal duak mai chu mak a ti hle a. Ralkhat a nu ho ti ti, Tukin chu sa tlem deuh a, ke zinga lai ka lei ta mai, an ti lang lang chu hria a. Hei vang chiah hi nih hi lo zawh hma em em. Vawksa tam tuma kg khat lek lek a lei thin khan a van tak avang a lei nghek mai chu. Inrinni leh ah pawn talh leh dawn tho sia. Sem sem dam dam, ei bil thi thi tih te chu ka hai hre. Tiin a vawksa chang lo thinrim chu phun haw nuah nuah a. Chacha ka nat teh reng nen chawlhni tukah sa hmeh lovin sa thlak chauh an hmeh ta a ni. Tichuan, Hmana Kung Fu Master, Bekang zuar a inlet tak khan Bekang um zawrh chhawn tur a nei vangin Bekang Factory awmna Duhawma te in Eden thar lam pan chuan a liam thla ta hnu hnu a. He pa hi an veng leh chheh velah chuan Bekang um lama mi hming thang a ni. A packing te tin a ling customer a hip bik a, hnim chhin duh tan pawh tiffin te a chhin mumal nei deuh a ti ni vangin han hnim vang vang pawh rem a ni. Thenawm papar a hrilh danin Thursday a um kha a ni a, vawiin hi a ni thumna chiah a ni. Chawlhni tlai mah ni se a uih tui hnai lai taka a inlan ve vat loh chuan nu ho in an inchuh zo leh vek a ni mai. Bekang factory thleng tep tih chuan kawng lai takah taxi lo ding a, Taxi hma lamah chuan an lo bawr laih a, a then an lo tap hawm hawm a, an zingah Bekang factory neitu duhawma pawh tel. Taxi chuan tu emaw su ngei a nih ringin Zobela chu tlan phei thuai a, mahse chutiang a ni lo. Taxi chuan mi ui duh lai a chil hlum a ni. A neitute nau tleirawl pahnih chuan an ui duat lai, an thian ni bawk, an hmangaih em em chu lungchim takin mittui nen an lo chul an lo chul a, an khawngaihthlak ngei mai. A chil nat em avangin a vun a lip duai a, a tihrawl leh tha te chu lang tuar mai. Ui thi tawh chul chul ringawt mai loh chu tih theih dang a awm si lo. Chutiang taka ui thau tha leh tui hnai la hmuh lo vangin Zobela pawh ka ho a. Phui hnam, purun var, lengser leh bawlhlo dang nen han sawng bawl hluah mai seng a tui dan tur a hre reng mai si, khaw dang a hawi thei tawh lo. A neituten an phum bo mai tur chu ui ngawih ngawih a ni. Ui awmna lam chu hnaih phei hrut hrut a, a ngaihtuahna a kal thui ngei mai. Phui hnam leh uisa inhmeh zia, a battery tui zia te, YouTube a lo en ve fo, ei siam tui hnai tak tak, chilput a lo en thin te nen lam chuan a mitthla a rawn lang nghal zut zut a. A kut a zuk dap pahin. Battery khawngaihthlak, aw khaih, ui khawngaihthlak tak leh tui hnai tak a nih reuh hi a. A zuk ti zuk a. Chutih lai chuan tu emaw hian, Pu Bel, rawn ti lo phei seng chuan, Ei atang ka lo hawn teh ang, A ti mai thei a ni. Duhawma chuan kil khat atangin a lo hui zauh a, Vengmawnga factory ropui awmna lam pan chuan an inzui thla ta a. Tichuan, Bekang, rose par polythene khat lawih chu khai haw ta a, mahse hlim thlawt lo. Kawng sirah chuan ding meuh a chal dawmin a inngaihtuah vang vang a, a bekang khai chu zuk bih zauh a, a rawn hui leh pup thin a. Chuti taka rilru hah ta thut chu engvang nge ni ta? Duhawma khan a bum em ni? Nge bekang rim a dik lo zawk? Hnai lo ve. Thangkawli nen an inngaihzawn lai khan. Min neih phawt chuan i re thei hauh lo ang tih ka tiam a che. Fai hra ringin i awm ang a, kan fate pawh sap sikul ah vek ang kal ang. A ti vel kha a ni a, mahse Zobela hrilh lawkna chu thleng dik pakhat mah a awm ta lo. Nunhlui a dawn kir. Hmanah chuan Zobela future kha lang bright hle. Thangkawli nena inngaihzawn lai khan party lama thau sawk pha chin te kit rinawm tak a ni a. Thangkawli khan a thiante neih phak loh La Bella pheikhawk chhah, Dekthawn Tial, CK, CYC, Siphu tih ang reng kha bel te zara nei am a. Aizawla cinema hall hrang hrang te chu rap kim ve chiang hle. Khang hun laia tum an awh loh zia te kha ngaihtuah kir a, engtik lai atang chiah khan nge heti tak an tlak hniam han sawi fak tur a hre lem lo. Nawmsakna atanga retheihna nun chu tumain an nuna thleng tur an ngaihtuah chhin ngai loh, an nuna la thleng thei ni reng si, a thlen hun chauh a, an nunah pawh thleng ve thei a ni tih an hriat chhuah chauh thin niin a hria a. Hausakna atanga retheihna chu a kawng a tawiin thawk leh khatah mit khap kar a lo thleng mai niin a hria. Tichuan, Bekang, Rose par polythene khat hmang chuan a nun chu hausakna lam tluang zawh turin pen khat te tein a pen leh dawn ta. Ka chanchin zia nih zel theih nana mi mal emaw, pawl emaw min sponsor duin awm chuan a chhiar tupa hi lo be mai dawn nia.